France leh Germany inkhelh laia thil thleng rapthlak tak chu Paris-a Stade de France-ah France leh Germany te chuan friendly match an khel a. An inkhelh laiin stadium pawnah bomb ring takin a puak. He bomb puak ri hi stadium chhung atang pawhin a ring hle nghe nghe. Thihchilh bawm nia sawi a ni a, silai pawh a puak chhunzawm bawk a, he thil thlengah hian mi 120 lai an thi nia tarlan a ni. He thil thleng lai he thil thlen lai hian France leh Germany te erawh an inkhel chhunzawm zel a, sihnih faiin France chuan hnehna an chang a. Giroud chuan 45 minutes ah goal a khung a, hun tawp dawn minute li la awm in Ginat chuan goal khat a khung leh a ni. Stadium chhunga awm ten pawn lam chanchin an hriat chian chiah chu chhuah chi hi a ni hrih lo. Security lam ten Stadium chhunga awm hrih turin an ti a, football fans te chu mual chhungah an chhuk thla. A ral muang tawh e tih hnuah an chhuak ta hlawm a ni. He match hi France President Francois Hollande a pawhin a en a, ani pawh venhimna chhah tak hnuaiah stadium a chhuahsan thei chauh bawk a ni. He thil thleng hian khawvel deng chhuak nghal a, he thil thlen hma hian Paris Hotel a Germany team thleng te chu bomb puak thei lo awm hlauhthawn thilah an sawn chhuak nghe nghe bawk a, thawh leh ni lo awm turah France hian Wembley Stadium, England ah a hlawh dawn a. He friendly match khelh tur pawh hi thulh a ni maithei bawk a ni. Paris hi a him lo nia ngaih a ni chho mek a, misual te tum ber a ni mek niin a lang. Nak kum European Championship khelhna tur France hi he thil tha lo tak thleng hian a nghawng ngei a rinawm bawk a ni.